Ngaithlatute in zavaiin chibai leh vek ule vawiin hi July ni 17 kum 2025 ni nga ni a ni a. Tun tumah hian chanchin bengvar thlak tak tak kan ngaithla leh dawn a ni. A hmasa bera kan tarlan tur hi lirnghing na tak thleng chungchang a ni a. Kan hriat theuh angin tun hnai deuhah hian lirnghing thleng hriat tur a tam em em a, khawvel pum huap ang zawng pawn hmun tin maiah lirnghing hian ram hrang hrang a sawi a ni deuh ber a. Nimahsela, chhiatna lian tham tak thleng hriat tur a awm lo va, tin chumi piah lamah lirnghing kan hriat tam tak te hi a na lutuk lem lo bawk a ni. Nimahsela tun tuma lirnghing kan sawi tur erawh hi chu a na tawh khawp mai a, tun hnaia lirnghingah chuan a na ber tiin kan sawi thei ang chu. Nimin khan Alaska Peninsula chu lirnghing na tak mai 7.1 atanga 7.3 inkar na chuan a sawi niin an tarlang a. Hei hi source hrang hrangin an tarlan dan niin Lei chhungril mel sawm atanga mel sawm pahnih inkar a thukah he lirnghing hi a insiam niin an tarlang. Tsunami warning an ti chhuak nghal bawk a, Alaska tuipui kam hrang hrang Sand Point, Cold Bay leh Kodiak angah te. Nimahsela hnuah US National Tsunami Warning Center chuan he tsunami warning hi an cancel leh ta a ni. He lirnghing na tak avang hian chhiatna lian tham thleng leh Hliam tuar an awm thu tun thleng hian report a la awm lo hlauh a ni. Tualchhung thuneitute chuan uluk takin thil thlen dan chu an vil reng a, tin emergency service te pawh buaina a thlen thut pawha che chhuak turin tunah hian an inral ring reng a ni. Lirnghing epicenter hi Sand Point, Alaska bul lawkah niin helai hmun hi lirnghing thlen tamna hmun niin a chhan chu Heng lai bul vel hi Pacific Ring of Fire huam chhunga awm a nih vang a ni. Seismologist te chuan uluk takin thil thlen dan chu an vil reng niin an tarlang a, a chhan chu after shock na tak mai thleng thut thei a nih vangin thil thlen dan chu uluk takin an vil a. Kan hriat theuh angin lirnghing na tak a thlen hnu hian lirnghing thleng dang hriat tur a awm leh thin avangin Mithiamte chu tunah hian inral ring rengin Alaska hian an awm mek a ni tih kha kan han tarlang a ni. Alaska bikah hian July ni 15 kum 2025 khan lirnghing magnitude 2.0 na chu Fairbanks Northwest mel 33 a hla ah a thleng a. July ni 16 kum 2025 khan magnitude 5.4 na chuan ESE Atka, Alaska, Kilometre 58 a hla chu a sawi leh bawk niin an tarlang a. Tin, nimin khan July ni 16 kum 2025 khan lirnghing magnitude 7.3 na chuan Sand Point bul lawk chu sawi leh a. Tsunami chhuak thut thei a nih thu an tarlang a. Nimahsela vaneihthlak tak maiin tsunami warning hi mithiamte chuan an hnuah an cancel leh ta a ni. Awle kha kha nimin lama Alaska lirnghing na tak 7.3 magnitude ana thlen dan chungchang kan tarlan theih chu a ni a. Lirnghing magnitude hi na viau mahsela Alaska a chengte hi an vanei khawp mai a. Chhiatna lian tham tak a thlen lo avang hian thi leh hliam hriat tur an awm lo hlauh a ni. Nimahsela nakinah engtin nge hei hianin nghawng a rawn neih chhoh zel dawn tih chu hriat a ni lo va, tun dinhmunah hian mi tam tak chuan an ngaihven mek bawk a ni. Awle, tunah chuan Tomorrowland Festival-a kangmei chhuak rapthlak tak thleng chungchang hi kan tarlang leh dawn ang a. Nimin July ni 16 kum 2025 thil thleng kha a ni a. Tomorrowland Festival buatsaih niin hei hi Belgium-ah hman a ni a. Festival hawng tura an inbuatsaih mek lai niin mahse vanduai thlak tak maiin main stage ah chuanin kang mei a chhuak thut mai a, stage an chei sa vek tawh chu a kang fai ta vek a ni. Amaherawh chu vanneih thlak takin hliam tur an awm lo hlauh thung. He stage siam tur ringawt pawh hian staff member sangkhat laiin an buaipui niin an tarlang a. Mahse, tiang hian kang mei hian a kang fai ta vek mai a, amah erawh chu sawi tak ang khan him dam takin staff member te chuan helai hmun hi an chhuahsan hman a ni. Hetiang hian kang mei tawk mahsela Tomorrowland Festival hi July ni 18 atanga July ni 20 inkara hmang turin inbuatsaihna an kal chhohpui leh mek a. Tin, July ni 25 atanga July ni 27 ah te pawh hetah hian top artist Martin Garrix, Armin van Buuren leh Charlotte de Witte te tel tura ruahman a ni. Main stage hi a kang nasa khup mai a, nimahsela Dreamville campsite hi ruahman lawk sa tawh angin July ni 17 ah hian an hawng dawn tho niin an tarlang a ni. Engvangin nge he kangmei rapthlak tak hi a chhuahna chhan tih chu tunah hian investigation kalpui mek a nih thu an tarlang a. Mi tam takin rindan an neih chu mi tu emawin he festival hi hmang thei lo se tihin tiang hian kangmei a ti chhuak ta a ni an ring bawk a ni. Emergency service te chuan rang takin he kangmei rapthlak tak a thlen rual rual hian a hmun hi an pan nghal vat a. Tichuan kangmei hi thelh nghalin a bul vela khua te chuan buaina an tawh loh nan theihtawpin hma an la chhunzawm nghal bawk a ni. Festival organizer te chuan tunah hian stage a kangmei chhuahna hmun te chu thenfai hna an thawk mek niin an tarlang a. Engvanga he kangmei hi chhuak nge tih chu zawhna lian tak an nei a, anni pawh hian theih ang angin chhui chian hna hi an thawk ve mek bawk a ni. Fans te chu Official Tomorrowland social media channel chu follow theuh turin an ngen a, tin festival hun chhunga thil pawimawh tak tak te puanzarna atan an hmang dawn tih an tarlang bawk a ni. Tunah ve thung chuan South Western Iceland-a tlangkang thleng mek chungchang hi kan tarlang ve leh dawn ang a. Nimin July ni 16 kum 2025 thil thleng kha a ni a. He tlangkang rapthlak tak avang hian Grindavik khua chengte chuan an chenna hmun chu an chhuahsan phah niin news website hrang hrang chuan an tarlang a. Tin, Blue Lagoon Geothermal Spa lar tak mai pawh mipuite chuan an chhuahsan bawk tih an tarlang. He tlangkang rapthlak tak hi zing lam Darli-a thil thleng a ni a. Tlangkang atang hian lava chirh sa tak mai chu a rawn chhuak nasa viau niin Iceland Meteorological Office chuan an tarlang. Tlangkang thlenna hmun hi Reykjanes Peninsula, Reykjavik khawpuia niin he tlangkang hi a nasat em avangin tualchhung mite leh khualzinte chu An chenna hmun chhuahsan turin an hriattir a, chutih laiin thenkhat te erawhin an chenna hmun hi an chhuahsan duh lo niin tarlan a ni bawk. Grindavik hmar lama hot water pipe an tih tuisa kalna pipe chu a chhiat phah niin report ah chuan a lang a, tin an khawven himna tur atana barrier a hungna an siam pawh he tlangkang atanga chirsa tak chhuak hian a ti che vek niin report ah chuan an tarlang. Tin hemi piah lamah hian boruak tha lo tak mai mihring hriselna khawih pui thei chu tlangkang atang hian a rawn chhuak bawk niin mithiamte chuan an sawi a. Iceland hmar lamah hian mipuite chu zin lo turin tunah hian thuchhuah an siam bawk a ni. Reykjanes Peninsula hian kum tam tak tlangkang hi an lo tuar tawh thin a, kum 2021 atang khan a zual chho ta niin an tarlang a. Tun atanga kum tam tak chhung chu hetiang hian tlangkang hian Iceland hi a tibuai chho zel dawn niin an report a ni. He tlangkang avanga chhiatna thleng hi tun dinhmunah report tur a la awm lova, tin chumi piah lama air traffic lampangah pawh buaina a thlen lem lo niin an tarlang. Amaherawh chu tunah hian thuneitu lamte chuan tlangkang hi uluk takin an vil reng a, Engtiangin nge nghawng a rawn neih chho ang tih chu uluk takin zirchianna an nei mek bawk niin an tarlang a ni. Awle khangte kha tun tum video a nimin lama thil thleng hrang hrang te kan tarlan theih chu a ni e.